zanin thleng maia min la chantirtu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Amen. Bible thianghlim chhiarna awm nei ang. Nehemia bung hnih chang 70 atanga 80 zo hi kan chhiar ang e. Nehemia bung hnih chang 70 atanga 80 zo hi. Chutichuan an hnenah, Kan chan a chhiatchhia hi in hmu a, Jerusalem, Jerusalem a ram tih te, a kawngkhar te a kang tih te pawh in hria a. Haw u, sawichhiat kan nih tawh loh nan Jerusalem kulh chu i din leh ang u, ka ti a. Tin, kan Pathian min duhsak thute ka hrilh a, an hnenah lo thusawi te pawh tin an nei chuan, I tho ang u khai, i din thar teh tak ang u, an ti a. Chutichuan, chu hna tha thawk tur chuan an kut an ti chak a. Pakhat ka chhiar leh ange. Jona. Jona bung khat chang 12 thu hi kan chhiar leh ang e. Tin ani chuan an hnenah, Min la kang ula, tuifinriatah hian min theh chhuak rawh u. Chutichuan tuifinriat hi in tan a fawm tawh lo vang. Keimah vangin in chungah he thlipuina tak hi a tleh a ni tih ka hre si a, a ti a. Keimah avangin he thlipuina tak hi in chungah a tleh a ni tih ka hre si a. Kan thuchhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le zanin chu lawmawm hle mai ka ti a, rawngbawlpui te chungah pawh lawmthu kan sawi ni nghal teh se. Ka rilru ah zanin chu din thar lehna tih emaw, siam thar lehna tih lam emaw ni ta sela tih ka rilru a lian khawp mai a, i ka sawi deuh nghal mai anga tikhan hun te rei lutuk kan lak loh nana tuna kan chhiar tak chungchangah khan John-a hi a chanchin leh a history te chu kan hre teuh tawh a. Amaherawh chu Jona nun kawng atanga thlarau lam zirtirna Lalpan min hriattir duh te a neih zaninah hian hai chhuah kan tum ang a. Jona hi missionary Gentile te hnena thawk hmasa ber a ni, mithiam ten an tih hial kha a ni a. Lalpa Pathianin Jona chu Nineveh khuaah Va kal a, an sualna in ka hnen a rawn thleng tak avangin an sim loh chuan an chungah thil tha lo tak ka ti dawn a ni tih va hriat tir turin Jona chu Lalpan a tir a. Lo chip ve la, a pawimawh khawp mai a, Nenevi khua hi Israel mite tanah chuan an hmelma kumhlun a ni tawp mai a. An huat em em an me an hmelma kum hun. Chutiang anga Pathian ngaihdamna an chan leh theihna tura inlamletna remchang Lalpan a siam sak hi Jona hian a thik tlat mai a. Jona hianin va kal lo ila, va au lo ila tichuan Pathian thinurna chu tawng bua sela, Pathianin nawp nek sela tih kha Jona rilruah chuan lian takin a tla ta a ni. Ka sawi nawn leh teng ti lai hi a pawimawh ka ti em mai. Nenevi khua suahsualna chu a sang tawh hle mai a, Pathian lakah an lo her a. Hurna a nasa a, milem biakna nen, duhamna nen, sum leh paia nawmchenna nen engkim mai hi suahsualna a nasa em em mai a. Amaherawh chu chutiang anga an sual chung chung chuan Pathianin an tana ngaihdamna kawng a hawn sak leh ta. Pathian ropui rawh se. Zaninah hian kan chanchin a lo ni reng mai a. Nang leh kei pawh hi kan nitin nun kawng hi han en han enin a han chip chet chet ila. Enteh, Lalpa thinurna tawng baw tawk lek kan lo ni daih tawh a. Nang leh kei hian Lalpa kut thak hnawihna chang tur lek kan nih tawh lai a, kan sual kan hel chung chunga Lalpan a rama kan hawi let lehna hun remchang min siam hi a khawngaihna hlu tak a lo ni. Pathian ropui rawh se. Ka duh mang e aw ka ti a. Amah erawh chu chutiang anga Pathian ngaihdamna an chang tur chu Jona chuanin a hrethiam tlat lo. A hmelma te kha Pathian thinurna tawng batu atana a duh a. Amah erawh chu Pathian ve thung erawh chuan a laka kan hel ber lai pawn a khawngaihna min pawm dam hi a thil tum a ni tlat a ni. Hallelujah! Zaninah hian aw he khawngaihna chanchin tha hi kan mamawh mang e. Jona nunah Jona rilru put zia hi ka ngaihtuah thin a. A rapthlak mang e aw, a mihring puite hmangaihna kha a nei ngawt lo. Mihring mihrinna atanga a huatna avang ngawt khan Pathian thinurna tawng bawtu ni sela tih kha a pawi ti miah lo kha a rilru hi a rapthlak mang e ka ti thin a. Mahse, ka chik ka chik a, nang leh kei a rilru put zia tho tho a lo ni reng mai a. Enteh kan mi huat zawng tak, kan mi ngei zawng tak phei chu Pathian hianin nawp nek se tih kan hmuh vek a, tiraw? Amaherawh chu Jona hian Pathian ram zawhna tur atana thahnem a ngai lo tih hi zan inah tichiangtu ni tlat a ni. Nang leh keia chanchin a lo ni reng tawh. Zaninah hian ngun takin ngaihtuah teh. Kan Pathian Lalram zohna atanah hian thahnem i ngai tak tak em? I tawngkam hriam deuh pawh kan hmang deuh nawlh nawlh anga zan in chu. Zan ina rawn inkhawm ho kan thlir hian ka lung a chhe ang reng. Chutih rual erawh chu ka lawm ang reng bawk a. A nghet a tei in nghet bur mai a. Inhriat thu takah hian in ding nghet bur a. Chutih rual erawh chuan fahrin erawh chu in nei lem lo maw niang aw tih hi rilruah chuan a awm. Zanina ka lung ti chhe em em tu pakhat chu kan thlir a. A hmai chuar lam deuh vek mai kan inhmu khawm a ni a tiraw? A hmel a van tha e aw tia a mitmeng pawh lak sawn leh hleih thei loh khawp tur hi kan awm mang lo a ni. Nula ti tuai nalh deuh mai, hmai var deuh mai han hmuh tei chuanin pa ho pawh hi kan che hlei thei miah lo a nia. Evangelist ni chung pawh hian e kan mit hi a hlei riau. Mahse zaninah chutiang han hmuh tur a awm lo lai tak chu ka lung a chhia. Tlangval fel tak a hmel en mai a pawh infit tak fel tak nu leh pa thu hei chuan a aw ila Pathian a ngaihsak ang a tih hmel pu kan han hmu lo ringawt pawih a lung chhiat thlak mang e aw ka ti a zaninah hian. Ka sawi duh chu enteh zaninah hian a tui te hi chu kan tui del tel ang a, Mahse nang leh kei hi riral ta ila, kan thu hriat te kan thu hmuh te rawn chhawm nungtu tur hi kan mamawh chu a ni. Nge ni kan thu hmuh hi tha kan ti tak tak lo deuh nge maw ni teh aw ka ti a. Kan nupui kan fanau te hianin heng kan thu hriat te hi hre ve sela kan thenawm pa kan thenawm nu hian hre ve sela aw tih thahnem ngaihna hi kan nei ta chiah lo nge maw ni tih te hi rilruah chuan a awm lian khawp mai a. Jona rilru hi kan lo pu ve reng tawh lo maw zan inah hian kan in ennawn leh tana a tha ka ti mang e. Nang leh kei hmang hian Lalpan a Lalram zawk hi a duh a, nang lo chu Lalpan kut dang a nei lo. Hallelujah! Nang lo chu Nangmah hmang hian alawm Lalpan ram zauh a duh ni. Ka ngaihtuah thin a. Nang leh kei ang bawk hian a ngawi teh ti hian kan sawi lawk lawk teh ang. Jona ang bawk hian e Lalpa laka hel ka ni a. Hun rei tak chanchin tha hrilhna kawngah ke ka pen lo va. Ka thahnem dan ngaihdan ki erawh chu ka nupui ka fanau te hian he khawngaihna chanchin tha hi an chang lo ang tih ka hlau em em a. Ka nupui ka fanau te tanah hian chawngei tawngtai te, keivar tawngtai te hi thahnem ka ngai em em a. Mahse a tha lo chu ni miah lo, ka huang chin Lalpan zim te min siam lai khan mal min sawm ngei mai. Ka tawngtaina pawh ka nupui fanaute ah a lang chiang ngei mai. Mahse, khami huang zim te a fang fang tur khan Lalpan min lo ti miah lo va, ka huang kha zauh zel tura Lalpa koh ka ni tih ka lo hre miah lo va. Ka lungawi tawk a, thenawm pa chu van kai ve lo mahsela keini chhungkua kan him chuan a tawk. Van khawpui ka thlen chuan a tawk tih rilru pu hian ka tlan ka tlan ve a ni. Mahse na takin nikum atang khan Lalpan mi koh nawn leh chanchin tha tlang au leh tur hian pawimawh ka tih tak em em chu zanin an ka sawi loh tur ka sawi thui ang tih ka hlau a. Zanin an pawimawh ka tih em em chu Lalpan keimah ah hian enge a duh tih hi ka ngaihtuah thin. Lalpan chhandam ka nih hi a duh ber chu ni mahsela, keimah hmanga midang ten malsawm an chan theihna tura koh ka lo ni reng mai. Hallelujah! Nang malsawmna niang che tih hi zaninah hian kan zir nawn leh atana tha ka ti mang e. Tikhan ka tlansan teng ka tham ka cham rei lutuk dawrin ka hria. Jona chuan Lalpa kohna leh Lalpa tirhna lampang a kal ta lo chuan Tarsis lam panin lawngah a chuang ve ta a. Pawimawh ka tih tak em em chu Lalpa a tlanchhiat san a, Lalpa kohna leh Lalpa tirhna lam a kal ta loin a peng hrang ta a, thui tak chu a tlan ve theih a ni ngei ang. Tuifimriatah lawng chuan an kal nguah nguah a, mahse pawi ta em em chu maw, amah Jona ber chu lawng ril takah a zuk lut thla a, lawng hnuai lamah a zuk mu dar dar thlamuang takin, tui takin a mu dar dar a. Mahse a lawng a lawng chuangpui ve thung te khanin e, Lalpa kohna sut tawh ngai lo. Lalpan a thutiang kawngah chuan hawi let tum miah lo a, Jona a kohna avang khan a lawm chuan puiten an tuar ta tlat. Thlipui leh tuifawn a rawn thawk rup rup a, lawng chu a rawn nuai buai buai tawh a, lawng chu keh dawn maiin an hre ta a ti lo chik teh aw. Lawng kha keh din keh thei din hmunah dingin a chhunga chuang zawng zawng Thih thlapang awm an awm tawh lai pawh khan a koh ber zawnah erawh chu a thlamuang tlat nia. Helai hi aw kan ngaihtuah nawn leh atana tha ka ti mang e. Lalpa kohna i tlan loh vang hianin i chenpuiten harsatna leh mang an nan tawk ve. Lo chik teh. Lalpa kohna hi a na asin. A mi kohna ah chuan Lalpa a inlam let ngai lo a ni. Pathian ropui rawh se. Hei hi pawimawh tak in ti. Tah chuan thlipui leh tuifawnna em em in a rawn thawk a, lawng a keh mai dawn angin an hria a, an mang ang ta a. Anmahni Pathian theuh an au ta tih. Aw, hlauhna mang anna thlaphana a lo thleng thlen tak tak hi chuan mihring hian a theihna, a hriatna, a chakna hi rinchhan tlak a awm lo tih a hmelhriat thiam chauh. Zaninah hian lo ngaihtuah ve teh. Mahni theihna leh chakna rinchhan hianin Lalpa mamawh lo hian i lo tlan ve vuk vuk em? Nileng hun hi kan lo hmang mai mai em? Kan ngaihtuah thiam a pawimawh mang e. Tah chuanin. Thlipui leh tui fawmna lutuk tawh avang chuan lawng keh mai tur an humhim theih nan tiin lawng chhunga an bungraw tha tha te pawh chu ui phal lovin tui finriatah an theh thla ta miah miah a. An him theihna tur atana an thil hlu te pawh tuifinriatah an theh thla a, amaherawh chu an intheh thla thlamuang zo miah lo lai hi a mak ka ti telh telh thin. Zaninah hian e, nang leh kei hi kan himna tur hian e sual pui pui phone ina min lemsak kan neih hlu te kan theh ral te hi a tam ve viau tawh lo maw? Te Pathian kohna kal loh pawizia chu kan herh tak tak mai a. A vawikhatna atana ril peng zai ngaiin ka awm a, ni khaw hre loin ka tlu tawp a. Ril peng min zai tawh hnuah a kum em pawh lian hmain thla ruk dan chiah chiah hianin Ka nerve tha lo avangin min zai hle ni. Zaipui tum hnih ka tawk a, chuti chung chuanin ka la ban phar miah lo. Lalpa mi te rawn kal a, ka rawngbawlna thenkhat ka rawngbawlna hmuna mi te rawn kal a, Pu Mawite, chanchin tha hril leh tawh mai rawh. Ente, John a lemtu nghapui kha e civil ah pawh hian a awm tho ne rawn ti ka nui tha duh lo. A chhan chu lei lam danah inkhawl a in leh lo sual thluk ve te ka chak em em mai kha tih hun lai kha fa tha fa thuawi neih ve te hi ka tui halna kha an tak mai. Amah erawh chu keimah lamah Lalpa beidawng ta niang chu. Ka hmangaih em em ka neih chhun ka fapa Lalpan min an khawih sak chiah mai. ICU a luh ngai rap khawp deuh thaw a, thawchham a thaw chiah kan han en ta chu. Ka fapa hmaah ka han thik thi rap a, Lalpa ka tlawm e, i duhna apiangah ka kal ang ka ti chu. Chumi zan atang chuan mak deuh mai chu Lalpan ka fapa chungah a kut a thawh a, hmuh theih khawih theihin a dam sawk sawk nia. Pathian ropui rawh se. Ente, Lalpa lamah a thu anga ke kan pen mai hi kan chhungkaw damna tur pawh a lo ni reng mai a. Zaninah hian Gilead-ah thin ngai damdawi a awm ta lo em mi? Chutah chuan tidamtu a awm ta lo em mi? Kan damna awm chhun chu vawiin nia Krista thu anga ke pen chauh hi a lo ni e. Hallelujah! Nang leh kei hianin tih tur dang kan nei lo. He leia vawiin ni kan khaw then ve chhan hi thil dang a lo ni lo e. Lalpa duh dana ke kan pen theihna tura vawiin ni thleng chauh kan lo ni. Pathian ropui rawh se. Aw. Tung chho a kal mihring theuh theuh hi kan dam chhan, kan pian chhan a inchen dawn lo khawp mai. Kan nun chhan pawh a inchen dawn lo khawp mai. Haile. Chutah chuan an bang ang ta hle mai a lawng chhunga chuang te chu. Lawngpu chu lawng hnuai lamah a rawn tlan thla ta a, Jona hnenah chuanin Jona va muhil ta chu a phawk ta a. Nang muhil tho rawh. Chhandam kan nih hlauh theihna turin i Pathian ko rawh a ti nih chu. Pathian ropui rawh se. Enteh beidawng tak tak hi chuan maw a mak duh khawp mai kan beisei pawh a te zawt lutuk. Tah chuanin Chutia an mang an an buai em em lai chuan he thil tha lo tak hi tu vanga lo thleng nge a nih tih kan hriat theihna turin ho thu mi vawr tawp mai kan rawn ti a. Thu man vawr ta a, tah chuan chana chungah a tla ta a, lo chik teh aw tilai pawimawh ka ti lutuk. Tah chuanin Jona chu an zawt ta a, Eng hnam nge i nih a, khawi hmun atang rawn kal nge i nih a, eng Pathian bia nge i nih a, eng hnathawk nge i nih tih an han zawt ta deuh em a. Tah chuan Jona chhanna chu mawi ka ti em em tak chu, Hebrai mi ka ni a, lei leh van siamtu, tuifinriat leh khawmual siamtu Pathian chu ka hlau a ni a ti. Pathian ropui rawh se. Hei hian a sawi thuk tak sawi a nei a. Vawinia ka biak Pathian hi Pathian nung engkim ti theia chu a ni tih a tiatpui lo ni reng bawk. Tah chuan a chuanpui ten amah avanga hetiang zawng zawng tawk kan ni tih an hrethiam ta a, Pathian hnena ta dan bo a ni tih an hriatthiam takah chuanin i chungah engtia kan tih nge I duh tak le tiin an zawt a. Helai ka duh em em chu maw chawna chhanna hi ni. Ente, helai chawna chhanna hi zan inah kan ngaihtuah kan hawn atan ka duh mang e. Min la kang ula, tuifinriatah min theh thla rawh u. Chutichuan in tan tuifawn a reh ang a. Thlipui a bang ang. Heng zawng zawng hi keimah avanga lo thleng a ni si a ti. Pathian ropui rawh se. Keimah avanga lo thleng a ni a tih lai te tak hi zaninah lak len ka duh lai tak a ni. Zaninah hian fellowship kan chak ta lo. Mimang nun theuh pawh kan chak ta lo. Enteh zaninah hian Pathian aw hre ngai tawh lo hi kan awm nup lo maw? Hmana Pathian aw hria a Pathian biakna changa mahni chauh a kan awm pawh hlim em em, tlei em em thin Pathian awm tlei thin kha zaninah tlei zo ta lo, hlim zo ta lo hi engzah tak awm ang maw? Pathian aw hre ta ngai lo hi engzah tak awm ang maw? Zanin an i thil pek te, Pathian tana i thawh i hnatlan te, Pathianin a duh lo chu ka ti hauh lo a nia. Mahse chu aia Lalpan duh zawk a nei. I sum leh pai i tha leh zun aia Lalpan mamawh a neih chu nangmah hi a ni. Zaninah hei hre rawh. Lalpa chuan i thil pek a duh lo ti lovin a duh tho na a, mahse i thil pek ai a petu hi a mamawh zawk che. Lalpan len dunpuiah a sawm che a ni. Pathian ropui rawh se. Aw, kan hriat a tha mang e. Enteh, Zofate zingah ringtu tam ber te tawngkam chhuak ni thin a ka hriat. Kohhran kan lo ngui deuhin thahnem ngai awm ang tak hian kan kohhran kan chak ta lo, kan ngui engvang nge niang? Kan pastor te vang hian ni lo maw? Kan upa te hi a niang? Kan leader ten bial an fang tha lo a niang. Kan upa te tawngtaina kawngah, Bible chhiatna kawngah, Pathian chibeibukna kawngah an chak ta lo deuh a niang. Kohhran chak loh chhan avang kan han zawng tak tak hi chu maw? En rawh, midang hi kan hria teuh mai a nia. Mahse, i kohhran chak loh chhan kha Lalpan heti zawng hian hriat nawn tir che rawh se. I kohhran chak loh chhan kha nangmah vang a ni tih lo hre nawn leh rawh. Tak takah chuan kohhran chak loh chhan hi tu vang nge nei, pastor vang a nei tia tak tak kual ho hian kohhran tan an tawngtai kha khawp tu. Kohhran chak lo sawi nuam ti tih hi Kohhran tana thahnem ngai taka tawngtai thin an vang tlat. Chutiang ang chuan e zan inah hian i chhungkua a dam em? In chhungkua in dam kim em? Kan ngaihtuah nawn leh atana ka duh em em chu, i chhungkuaah Pathian lalna ram a ding lo a nih chuanin in en rawh. Hei hi engvang nge, tu mawh nge ni ta ang le? Pawimawh ka ti em em chu, John-a hianin khang harsatna leh manganna zawng zawng lo thleng kha Keimah avang a ni a ti ngam lai tak hi a mawi ka ti tel tel thin. Zaninah fellowship kan chak ta lo tih hi kan hre tlang theuh a, mahse kan chak lehna tur hian nang leh kei hi kan pawimawh ber a ni. Pathian ropui rawh se. Enteh, fellowship tanah hian thahnem ngai takin ke kan pen thar leh kan thawh thar leh a ngai a ni. Hmanzan chu Dar thum leh a chanve velah hian ka Bible chhiar ka mit kham tawh lutuk ka Bible hi ka khup a. Tichuanin chutia ka khup chu fan nen ka han inzap kha ka Bible hi a rawn inkiu phawk mai a. Ka en thin a, khatiang anga keu phawk thei tur khawp kha thli khan a lo maw le, fan khan a lo maw le ka ti a, mak ka ti rilru deuh a ni, ka va en deuh kher kher a. Chuti laia Bible thu ka chhiar tak chu Bethesda dila rei tak dam lo Zeng lo awm tawh Lal Isua'n a tih dam thu kha ka va bih zauh hi ka va hmu ta. Tih dam i duh em? Tiin a zawt a, ka pu, rei tak hetah hian ka mu tawh asin. Tui a lo phone in midangin min zuan thlak khalh zel a, a ti a. An inchhanna vel te kha ka va en a, mak hi ka ti thar leh ang reng khawp. Chulaiah chuan Lal Isua in Tho la, i awng phah la la, i inah ke in ke in kal tawh rawh a ti. Chulai tak te chu mi nei thar tak zet a nih chu. Engah nge aw, tho la ke in kal tawh rawh a tih mai lo a, i awng phah la la ke in kal tawh rawh a tih kher kher le. Ka rilru ngaihtuahna a lut tlup tlup mai. Aw, a lo ni dawn reng mai. Khalai damna a nghahna ah khan kha a awm phah kha a lo inphah reng tawh a, chu awm phah rinchhan chuan rei tak a lo mu tawh a. Mahse Lalpa tihdamna a chan ve leh a lo rinchhan tawh a phah ber a awm phah tlansan a, damna chantir kha Lalpan lo tum miah lo. A dam ruala a awm phah nena kal rual turin a lo tih ang chiah hian Zaninah hian e nang leh kei kan tam tawh hnu hianin kan lo awm phah fellowship hi kan rualpui rawh. Damsan chi a lo ni miah lo. Ka nunah a tla deuh ngut mai a, aw a lo ni dawn reng mai a ka ti. Khaile hunin min daih lovang pakhat kha kan sawi leh zawk zawk ang a. Nehemia kha Nehemia chungchangah hian kan en kan en kan chhiar kan chhiar tawh thin a. Nehemia chu operation lian tak a neih chu siam thar leh tundin thar lehna tih hi a ni. A mawi ka tih em em mai chu Jerem eh Nehemia hian hmelma tena an chenna hlui Lalpa nena an lo len dun tawhna Jerusalem hmun kha hmelma te avangin a tlanchhiat san a ngai a, salah a awm ve ngai a ni. Mi kut hnuaiah a awm ve ngai tlat mai a, a hmangaih Jerusalem laka tan hlat taka dah sawn a awm a. Amaherawh chu Jerusalem leh a awmna chu inhlat hle mah sela, Jerusalem a ngaihtuahna leh a hmangaihna kha a reh thei tlat lo a ni. Helai hi ka duh mang e aw ka ti a. Nehemia khan Jerusalem kha a ngaihtuah em em a. A chanchin a ngaihven reng mai a ni, englai pawh khan. Mahse, tum khat chu Jerusalem atanga a mi Israel ho lo kal te khualzin vei vak reng reng te hnenah khanin Nehemia in Jerusalem chanchin a lo zawk thin a. Lo chik ve mah la ka duh em em chu Ne Hanani nen an intawh tum khanin Hanani hnen atangin Jerusalem chanchin a hre ta. Enge Jerusalem chanchin te chu enge a dinhmun le tih a zawh khan Hanania khan hian a sawi a, Enteh, Jerusalem te chu maw a sim rem rum tawh a, a kulh te chu a sim rem rum tawh a, a kawngkhar te pawh a kang asin. Salman bang tang la awm chhun tlem te awm chu Sam chhe tak leh mi hmuhsit leh sawichhiatin kan awm mek a ni. Lo lo chik ve teh, ka sawi nawn leh teh ang. Jerusalem kulh chu a chim rem rum tawh a, an inhumhim thinna kulh chu a chim tawh a. An pawh mi hmuhsit leh sawichhiatin an awm a, chanchhe takin an awm mek a ni. Enteh zan kan chanchin hi ang ti ve lo maw? Kan tawn thu avanga mi hmuhsit, mi engah mah ngaih loh kan tawn ni kha lo ngaihtuah ve teh. Mahse, khatih lai chuan mi min hmuhsitna leh min sawichhiatna zawng zawng kha ka Lalpa chang min belh tirtuah kan hmang a, ka Lalpa hnaihnaah kan hmang thin a. Mahse, tunah erawh chuanin Kan kalkawng a dang ta. Enteh, hmanah chuan kan inhumhimna kulh bing sang chu Krista a ni thin a. Kan mawina leh kan ropuina pawh kha Krista a ni thin a. Mahse zan inah chuan a chim ve ta rum rum a mi le? Hmelma ten beih min rawn tum ni a, a chhunga mite ve chauh lo chu luh phal loh a nih laia pawn lam mi an rawn luh dawn ni a an khar hmanna thin kha tunah chuan a kang chhe zo ta. Lo ngaihtuah ve teh aw, a pawimawh ka ti mang e. Zaninah hian e, pawimawh em em chu nang leh kei hi zanchhe takin kan awm mek a ni tih hi Lo in pawm tawp rawh. Kan in sawi thlam ngawn thin a, a chak lo hun kan nei alawm. Kohhran pawh pawl pawh eng pawl pawh ni se chak lo hun kan nei alawm tih kan in sawi thlam ngawn thin na a ni a. Amah erawh chu zan inah a hun tawh lo. Zaninah hian kan chak lo a ni satliah lo thutak fate hi. Hmelma avangin pawhsawmin kan awm mek a, sawi thian kan awm mek zawk a ni. Kan chan chhiat zia hria la, engkim ti theitu Lalpa tluk loh nanah hmang ve thung rawh. Pathian ropui rawh se. Ka ti zawng rilru kan pu lo a nih ngat chuan ente rei lo te ah thawnthu ang zauh ah kan chang a. A ngaihtuah thin a, hmanah thutak. Kum 2000 vel kha kan hriat tan a ni mai keini ho hi chuan kum 2000 atanga kan hriat chinah pawh khan kha thu tak kha a lo tak hle a niang. Mitin mai do a hlawh a, an do nasa poh leh kan pum nasa tulh tulh ve thung a. Amaherawh chu vawiin nia chuan do tham thu pawh kan keng ta lo em mi aw tiang tih ka ngaihtuah thin. I lo ngaihtuah ve ngai em? Enteh mi hriatthiam zawnga thusawi te kan inzirtir tan a, a tha viau mai. Mahse e mi hriatthiam zawnga thusawi ai chuan Lalpan min hriatthiam hi pawimawh zawk. Lalpa nen kan inkar hi tha phawt mai sela, mi in min hrethiam lo mahse na lei leh van siamtu Lalpa min hriatthiam chuan a tawk a ni. Hei hi i ngaihtuah nawm leh thei. Hmanah chuan min do a, min dotute min do nat poh leh kan thu in a ei a. A mak lutuk. Lalpa Pathian a ropui nanah sawi la, kei ngei pawh hi kum 2000 kum khan he thu takah hian ka harh ve hlawlh mai ni. Ka hlimin ka lawm khawp mai a, zu hmun sa hmun atanga harh ka ni a, ka chhungte hian min hlimpui min lawmpui ka ring lutuk. Mahse maw ka chhungten ka harh tih an hriat ringawt kha an hlim ve tho an lawm ve tho a. Ka harhna thu thu tak a ni tih an hriat khan an nui thei tawh miah lo. Mak deuh chu Pathian thuah ka harh a, hmana biakin kawng zawh ngai lo kha kan zawh ve kha min hlimpui ka rin teh reng nen mahse an tanah chuan rimchhia ka tling a. Chhungte chuan min lo luat avangin vawi thum tuithlam ka tawk ve ni. He chanchin tha avangin Pathian ropui rawh se. Mahse min do min do mahsela min do hneh miah lo. Min do nat poh leh Lalpa tlan luh thahnem ka ngai leh zual a. Ka chhungte min do a min bei em em tui Pathian khawngaihna zarah an tan ka dinsak a, ka thingthi ka tawngtai a, Lalpa hnenah ka thlen a. Lalpa thatna tem turin Lalpan ka chhungte chu thutak fate ni ve turin min kaihchhuah sak vek a ni. Pathian ropui rawh se. Zan inah hian Unaute u hei i ngaihtuah thar leh teng u. I neih Pathian thu hi do tham a tling em? Hmelma huat tham, hmelma thik thu chhiatna tham Pathian thu i keng em? Hei hi inbihna leh hmelma in kan nun hi tunah chuan thik thamah pawh a ngai lo em mi? Aw nia. A tawp berna atana ka sawi duh chu zaninah e lo chik rawh. Hmana thu tak tlinpui ve em em nia kan hriat te kha Aizawl nge Aizawlah ngei hian kan tawng tam ania pawn chhuakah te lo kal leh ta mai mai. Thu tak hlimpui em em nia kan hriat, tui ve em em nia kan hriat pawn chhuakah te, a then a darkar hlauah ten lo awm leh mai mai a, a then seven day ah ten leh luh leh mai mai. Helai pawh in tawng ve maw chu ka hre miah lo. I kan ti deuh tawp tawp teh ang. Zan inah hian e. I unaute ka unaute hmelma in min ruksak tak hi. Kan hnuh kir leh theihna turin Lalpa hma nang leh kei thingthi tura koh kan ni. Pathian ropui rawh se. Nehemia tawngkam ka duh em em mai chu. Helaiah hian ti hian a sawi a. Chu chanchin, Jerusalem chanchin a hriat ngei leh chuan a tap zawih zawih a. Pathian hmaah thingthi a chaw a ngei a. Zan tam tak a tleivar bawk a. Pathian a au ngat ngat a, a tawngtai ngat ngat a ni. Chulaia a thuchham ka duh em em chu maw? Ka kai tawi ang a, Lalpa i chhiahhlawh, i hnena tawngtai chhung zawng hian i beng lo chih la, i mit lo meng ang che. I chhiahhlawh Mosia hnenah thupek i pek te, dan i lo pek te, kan lo zawm duh lovin kan lo helh ta a. Tunah chuan chan chhe takin kan lo awm ta a, nangmah lakah kan lo helh zo ta. Amaherawh chu i chhiahhlawh tawngtai mai ngaithla ang che. Kei leh ka pa chhungte kan lo sual ta si a, i lakah thil pawi tak kan lo khawih ta ni ti Pathian ropui rawh se. Ka duh em em chu. A mi Israel te sualna zawng zawng kha kei leh ka pa chhungte kan lo sual ta tiin a kovah a nghat ngam a nih chu. Hei hian zaninah min zirtir hram se ka duh chu. Zaninah thutak chanchin tha lo ru chhe ta hi nang leh keia kovah hian kan nghat ngam ve dawn lo mi? Lalpa auin he thutak chanchin tha a dang leh theihna turin sawhriin Tleivarin tawngtai tura Lalpa koh kan ni tih zaninah lo inhre thar leh teh. Nge ni a ram sauh lam hi i lo rilruk tawh lo hrim hrim zawk. I hmu tawh a, i chang tawh a, nangma tlei tlei ni lo tlei tawh a, midangin chang lo mahse pawi i lo ti lo reng. Nge Lalpa rama zawh zela tur hian thahnem i ngai ru ve em? Zaninah hian he thutak chanchin tha tlu chhe mek hi tung ding leh turin nang leh keia koah hian Lalpan min nghahsak a ni tih hre nawn leng u. Chuti a nih chuan He Lalram zauhna tur atanah hian Lalpan nang leh kei hi min lo mamawh reng mai hmanrua atanah tih hi zaninah Lalpan min hriattir theuh rawh se. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan hma min sawm rawh se.